Đầm đói pakhat alo langa doctor chuan liam na takle vu nga oma đầm đói hi a hun taka man thren tu ani ti kha ngang che chuan hei hriala thakha chung chu nu panonin hang tu kan lo nia anti chuan jia bao chuan ole alo ti ve mai boka doctor chuan le kha chu pein in sum deuh amamo thu chu hril lein alano pan em awang chuan ain en kol that viau ngai thu te chu sei bokani kalome doctor tin pon lama akan chuak pai ona midang te chuan an lo sei deuh sap sap naupang te si nu ho in en tirna akan in en tir ve chunia zaklawan ti hle a midang te po chuan leol te si avan za thak tak tunlai me chia te hi chuan sum wang hian engkim hian lo ti theini hi an lo ti ni jia bao zak lutuk chu ain hup deuh choi choya arego chuan i thiam lo vekani hi nang meten ompa te in thil thlendan chungai toilet ta ni ni zan lama khan hotel pakhata hian a thian hluitenen chuan anin hukoma an lo thu khoma jia bao chuan phone lo mangin kala boi dewa kan lem bele don nia ti pa chuan a pia lama tlangwal pakhat phone khoi a thu mek chu a en nga ein siam thasau sowa lekha thon petur chuan a ma chuan avadinga mana tang khan ka du thrin lutuk chea khongai min chu pui du ngem tin lekha chu an pe a Mr. Jiang chuan en po en lem lo chuan lekha chu lak sak pain a pai ta dei maya midang du ka nei tua min ti boi su alo ti khum deuh mak mai bok sia a thian te chuan an lo tung el ngala i phu lo wi chai ni kha ti nan lo nui zat nang ma khain en ta che he thil hin zi thak le mai ti in an lo chai on ta vak vaka jia bao chu azak le ni a thutna lama kyo le in zuno chu an tlak ta piap piap maya a ro chuan ka tha e mi pa te chu eng man ni hleinem ti in a han in le a roi ta hle ni tuna tong chuan mangai na lampang hi chu ka buai pui le to ngai lawang tin a luak chuak lu tok chu tlan chuak hala Mr. Jiang chuan call adong ve hala phone atang chuan assistant ni om tak chuan Miss Ball nena business tram manga anin nei tur vel chu engemaw ti tur poi mo dang ane wanga lo cham thu nakon khil ve chia pon lama la chuan jia bao chu akal pai deuh nak toa apia chuan Mr. Hua hian call lo mang ve le meka khai roi kanin ka khia tue mo kha hotela ron kal teu min ron pui teu tin phone chuan da jia bao nen chuan anin tong hal ta chia hey mel thapa tin zu in puya chuan a soma anlu a hai ema wang chuan mu le malpo an nei to lo ne be mai Mr. Hua chuan akoma chuan pot lu ta khomlama chuan an hanin bua jia baoi po awi to bok nen alo nak bik talova zan hun chu an mang dun zui ta ni thil thlenga ngai thulai chuan jia bao po dam doin pon lama chuan aron chuaka apoi tak zet ni ri u nia na senior jiang nena kain puanga nol kan in huin mi pa kalam hu ngai mi lo ka mut pui le boxi tia ngai to lai chuan ama chuan ka katam tak main ron ding ta thup maya jia bawi chu ron hualin kan rolin ron kal gole an ron ti ta maya jia bawi chu engthil ne tin tuma chun pachanga rok bamin tu mem nia mem pui teu tia lan chian an tum chu aka chu no sakin ka ga chuan an no lu lui ta ni an tlan pui ngal ta dei maya in ro pui tak pakhat bodyguard tam takten an ven thup na chuan jia bao chu mak ti mel tak chuan an thu ve ta han maya asira tlangwal chu enin mel tha atirel ko hle maya chu tlangwal chuan kaming chu huwa king zaw ania kanin muleta anti chuan jia bao chuan khul hai zat chuan engmo lungai nia tinan zota arego chuan huwa king zawa tlangwal senior mel thatak ti zong hi ka khia ti na ngai tua uluk tak khan min han en te le min khesua zok pon ni mai thei an tia
Mr. Hua chuan a kon en hnaya kami zon chuan among tama pian pui seng aneya ka khrisua lo mai theini an ti meu chuan jia bao chu thin ram tak chuan an ding de ta hluaya soizui ngam che lo chuan Mr. Hua chu an kok deuh topa Mr. Hua bok chuan ila naupang hle mai ma se thai chu ka ngai tua bek lo nia an ti chuan engwangin moi ngai tua lo zirlai kala ni hi o alo tia Mr. Hua chuan buena tu rom hleinem nu pangin kanin ziak lut ma sophotanga ke hi school lu na ho tu beka te zingami kania izio zo du nia mo ila zo chun som zel du ni pon engkim tluang takin akalang ti khatia ma che antia jia bao chuan chu ke mai ka ti the ve rang lom engwang nge ka nei khero chenga anti chuan Mr. Hua chuan min nei la engkim I du pek in Hmalam ati tam mi mai jia bao chuan hetiang hian ni ta se noi som min perong za po atle mani chuan ka nei lawang che antia ako te te chuan val senior tuna chuanin val senior tuna chuan hlau deuh tang mo ti na ngai tu ni Mr. Hua chuan ol som zet chuan ole buena hleinem ati tamaya kat pakhat chuan thorin khale adang po ka da bel leang avai hian lavek role an ti meu chuan hei ka uang mai ni kha enga ting ei thu tak viawa diktak chuan bidang du kalo nei tuwa antia Mr. Hua chuan apoi hlenem hunenga mo chen kan mangdun ma save photanga ingai dan ka thlak theingang lo ni te chuan kan hung tol zok mai don nia tinan khida jia bao chuan khaya le hei te chu mangai na thon thu bu mi ang mai kha ni lom ni tuna taki chuan mei che hi ang mai kha ka ni ti na ngai tua ma se ni lo hei hi chu akang te thut lutuk ka lain ngai tua ngai ning ka khoya khami zana khan engma thleng lo angin in ngai mai la ti ro kan kal ve phut mai nge o bai nang ni pon I phut mai ule tin rang tak chuan atlan chuak ngal ta de ya Mr. Hua chuan a chevel chu alo lom phiana a phone ron ri chu chang halin kapa ani no lui kha iti top thei to ngem tuna chon nu pui ka nei to mu tu chewin ka ron huai ho thoi don ania atita le lampang lo lang ve le ya jia bao po in lama alo le to wa anu khon chuan nang no pang chal lai no engwanga zan khuwa ariak bo ngam nge moi ni zok le ni zana khongai kal chuite tin alo vina awuna no chuan chu tiang hotel re chona tur poisa po nei lo anu zak thei lo deuh ang bok khan engtik lai pon langwal tu mo bum tu zong kual rang thin tin an lo Chawngkhum ve bok ani jia bao chuan ingam chon han soin nan late ika kha ka beng nga lang alo dia chuta le anin sual chuan ni tamaya anu le pa te chuan an lo thel nga lwata du tok du chuan han khila anu chuan ente jia bao ka ngai tu lu tuk wang zok cherom ka chu soite wang khan irol ko tina su engting ya ka ti ta khang ka lei bat na te chu ni danga an lo kon kal le nge yanga kan chung ko hian kum tam tak chung chu inu en kol na tan kan nei engkim kan mangwal ti I khia tu na chuan min puilet ve hun to ni kan factory partner Mr. Huang khai khria to a soidan chuan anu pui ini chum mak ta duai ni min pe do na han ngai tu te chung poisa nen chuan inu in zaina le adam do in sen so zong po kan perfect thei don ani o anti chuan zia bao so zalo zat chuan an nuya ani mo tak mo thil thatak ani chu male antia nie mole ti nan lo phur ve khop mai zia bao chuan kapa chung thil te chu I khawem anti chuan apa chu alo ngoi do chaka zia bao bok chuan engwangin nge ani hi inkal tiang mai lawanga tino una nu chon kok ta chuta nu chuan nang no pang su lutuk chapo ta khanom vel te su khati hun lai ipa in min ron fin lai khan poisa cheng khatma anei lova le bai ro anga hle thunga khang kum chung khan lo en ko lo chulang chuan hetiang din na hian in omlo to pang voin hian fer takin ko khil lok se nei hi itana kan summan zong kha min pelet le don nge nia emo ani lo le
thu oi takin Mr. Huwa kan pui chu ni mai ta la an ti deuh maka Jia bao chuan poisa chu moi dua dik takin soi mai te min khil te engza chengin dua an ti chuan afanu ne na it mit mei zeu zeu chuan makta duai nga inei lo ni chuan boss wangan akanu foi khun tu chero hak top me ro itlan bo nga mani vai chuan ike kha kan vot tiak hala ni mai tinan vin zuya pa ver chuan anu pui chu atom lu tuk ma lo mo alo ti ve na in athu lo khop mai Jia bao chuan makta duai nga mo kha phone kan manga nge ka kaw na awm ngal mai ang antia an lo oi sak te chiam lo Jia bao chu Mr. Huwa chu call hala Mr. Huwa chu office a na lo thok callan mu chuan khisukin an chang hala ente ka pu amai thumin tiamang khan kha ila ding hetem tian zo chuan te rang mai engza ngai momowa tunak lo thon nga lang che alo ti thua ya Jia bao po chu lom le ti khiata au na nu chuan makta duai nga mo chu chi tan chuan ha sok kho bang le ilu lul vel mai ni himale alo ti Jia bao chuan ka thu tak nge thu tak lo chu in khe thuai mai don lo male an lo ti ve boka au na nu chuan o te rang mai makta duai nga chu i mu tak tak ani chuan i ma thun i phei khok ka lia kang an ti ya Jia bao chuan isoi to kha o isoi ang khan nge yang che an ti chuan te rang mai alo ti ve a chuta le Jia bao account na chuan poisa chu a kon lut ta makta duai nga lai mai chu a kon lut ta reng mai an phut siang hlom kher mai nu ber chuan katan makta duai ngai nei tak takamo tia ban an tum chu an la let vata au na nu chuan e heu hun gai lo te chung laka sum tam takin ei thei ta nia a phena tuem matak chuna pui chen nge yang lo tia ano chuan khang sum jong ka khoi tonga i mu nge nia engza tang nge lom avai khamin pe khalte tin an dira Jia bao chuan idu am tak zet ani tong he thil himo in la don nge nia ka chua pui zok don an ti chuan ano chuan min pe vatong avai khan ka sui chu khelo bem ni avai khamin pe khalte an lo tia au na nu po chuan lom na chang khelo takini hi hun gai tak kan lo en kol to chia kha poisa kha kan en kol to na chenen khai khin chuan engma ni lo nia i khrem alo tia Jia bao la alo sual thiam ve bok a tu nge ne china poisa kam hot heni chuan thun i phei khok ka lia kang ti tu kha tin a phei khok chu a ma chuan a han lek kang ta wa maya kha le lia ko le henu hian a thu ti ma hlen du si lo ni chuan heng poisa hi ke man nein ka chuak zok mayang tin kal chu han tum ta poka anu chuan ding te tin a fanun hena chuan sum an nei theinan chuan a phei khok chu dia sak mai tur chuan a han tuwa man mo tur chuan an la khil suya an pot tho hloka a thun thit tiong hala Jia bao la chuan ni ver verin a han thu thale te te ya a ke chu amazon a chuan a on lek kang wa a u na no thin ram box si chu meng Jia bao liak turin min du tak takamo he hi chu itima ma de lo mo tin an ben thak saka Jia bao a chuan man moin liat vat la ni chu nangma sei chu ngai ni lom ni man mo te tin an vina a u na no chuan pa henu hian te tin an zual ko wa Jia bao la chuan liak vat tur chuan alo la tur chena chuta apa chu a ron thowa a u na no ta na house na siam lo tur chuan alo ngen sakta Jia bao la chu alu lul veang ren boxia a ke chu lek khuma a to son du tak lawa chuan a pa chuan Jia nei don lo nei chuan ipa hian ka puyang che tin a thin thrit amai Jia bao thin ram chu thawin thengil te tho tin a pa chu an vina poisa chu anu account na transfer hala anu lim lu tok chu a fano chu mu vein an pani chuan a lo chawani Jia bao chuan voina tong hian kan chung chang tho chu chin fel ani to inzom na kan nei to lo ni kanu dam lo chu ke ma ngai ka boi puyanga
tin kapa leba po ka ol sak to boke antia apa chu tongan tuma masajia bua chuan in mule to ngai hlom lawang u o anti tamhia maya apa chuan jia bua ente jia bua kalo thlang che anti chuan in puile ifanu chuta sonan om ve rang lom kenen engma ti tu kan nei lo tin pon lama chuan ama chuna chuak ta ni omna tom hun zon ma saka anu dam lo en kol chu tu mani abula chongka tak pakhat chuan tlan pheya moi ti in chu tiang ka te chu nei ve chak hlea ma se Monu angoya vina khata achung rong chuan mi pakhat chu ro chuaka madam khonga in ka a hello lu ta che tin a han soma engmo madam a ke ma himo lo ti huwa ka kan last chu aloin honga achunga chuan Mr. huwa alo omani lut tuwa anti chuan thoi tak chuan alut ve mai boka Mr. huwa chuan an lo en deuh wanga khonge kan kaldon tian zo chuan kan ina hodunang o alo tia in a eng in mo tinan zot lea kanin nei to lom chuan ni e kan ina kan hong anti chuan jia bua chuan ma se kanuin in zaya ma chondona damdoina ko umpuya ngai lom atia Mr. huwa chuan inu sa joi pokal pluang lu tuke a that chhual e vata ngai ni Switzerland damdoin thabeka khoi turin private jet karwa mana adam fel nuwa an ron khoi ki le ang tina khria jia bua choloin thlakhung viau kapum thei rawang aman po ato viau omsia antia Mr. huwa chuan kakia ngai chung chuan sum le pai chung changa i buai ngai lawang ho phot tiang tinan tlan ho ta ni Mr. huwa chen ne in chu an thlenga alian in ro pui khop maya jia bua po chu aka ang de hu maya in chung lama chuan in en kol tu chuan young master young madam tin chi bai alo buk lama jia bua chuan chu tiang em in lian chul ala mungai lo wang chuan ka en kwal na sangai mai a hoi kwal na sal tuk chu Mr. huwa po awat tawle deuh chok maya Mr. huwa chuan ingai lang ha nga min khon zero le tin rom lam pan chuan an chowa jia bua in alo thliang lai chuan a on hoilet vea ka en tampo le amel thazual zel ani himole tin an ngai tu azuya Mr. huwa chuan kalang le tin an chole zera in chuan thlen chuan Mr. huwa chuan hei hi ka pindan ania tin hei hi study room chuan hei hi mi khwalrom ania tin jia bua chu tlan lutin heta hen ko omang o ka pate lo tia Mr. huwa chuan tuna tong chuan he in chunga a ho tu nu ber hi ini tuang idu na huna pianga imu theilom tin cha bi chuan peya jia bua po chu lom khop mai Mr. huwa chuan call adong hala apia dewa chuan wa changa kingwan in peng dai te khongai omin khrila ka kon khoyang che tina kal ngal jia bua chuan alo thlianga khaya in ne na ni khatna bum kan ning halem ni tun mai khan thum tak takin min bia ti chuan mei chedang mutu kana chuak le ha lon mo tin alo elo viau mai Miss wani chu welgona mel deuh mai hian alo thua Mr. huwa po chu akon thleng ve ngala akianga avathut chuan Miss wan chuan alo kwa ngal vata kingzao nupui inei tak takem nia antia Mr. huwa chuan kingwan kadin munchi khret kha kan huwa chung kwa chuan an phaldon chung lawa anti chuan ai ni do nupui nei tu kan ka du hlenem che alo ti Mr. huwa chuan thlain kingwan in beng dai te anti chuan ai kain thunun theilo ni tin awa kwa leya kingzao mei chedang nena inom dun tu chu kangai to zong ngot po hian ka lo hi anong ngoi sin tin is chu han tuma Mr. huwa chu na lo danga kati palking wan tuna chuan nu pui nei lai kani to ni ati Miss wan egol gon na tu po chu engma selo chuan angoi takanga zana chuan Mr. huwa chu kon hoa agum lampan mai atum lai chuan anu pui rum lampang chu ava pan ta zoka
Jia boa po alo mutui khop mai akianga chuan a thua Jia boa la malang vekin alo munen Mr. Hua chuan an en deuh deuh Jia boa konin hel chuan Mr. Hua mal chu akon khan ta chata mi pa lo khsel ve ve vo tak mai tan chuan in sum ha kan ma na angai tu ta neu newa amal tu zut mai han tuma kan pui ania han khoi de han kis te chu thil pa ngai ne lom engkim kan ti vek to tholom tin an zut chowa wa nai zelen kis chuan tuma Jia boai aron ha thot mai a phuchiang na tuk chut lo deuh sok maya Mr. Hua po chuata chuan a pek deuh nok mai meng Jia boa ipasal tha itum tamai am ni an tia Jia boa chuan kein ren lo lai ram chang ala ke tum hasa ni kha manin ven himna na ka ti ni kha alo ti Mr. Hua chuan kanin nei zana nia kan he nai lo kal lo chuan he na ka lo kala ngai don ani an ti chuan mi bum mang tak ni zoi zoi in kein siam ka mang tin min tiama ini na dik tak chu he tiang takam ma hian ilang ti ka thoyang ti ka pe sei me lo tin an thin ram ve le ya Mr. Hua ani lo zo khop mai ole ni china ka thil ti wang khan ngai dam ka di le in pe ma chu eng line ma ka pe lawang ti ka tiama che kan kalange tin chua mai chu han tuma kong khar bulat thlen chuan a eng poni se kha imut ko kha in me khop mai tin an fiam zia akal hal Jia boa lau thong box si chu kongka avakal thawat wata khaya kalung phu chu azuang chuak lo chu lo male inge ka ti ta kang le e hian ani kha lo du ro ve kang em moni le e ma kin thun na ngai ni tin am phon deuh no nuwa zinga chuan Jia boa chu ro ma tong chuan ron chuka chia lo ho win chi bain lo bu ka yong madam an lo ti te chu alo lai vel vio mai nuam ati phian boka chutia anu na in thak luk mai chu drama ang hial chuan angai ni a khonga ka pate hi e nilo Mr. Hua ka tinania khonga Mr. Hua hi kala tinan zota ompui chuan ain bol thule atel lo wa chu lo e mai tu ha ti thu te chu a han khoida kalna tuk te chu khredin Jia bo po jing chu chu ai ve ta hal maya chuti lai chuan in en kol tu chu a kon tlana Madam, nang ma mutuan kapi le pute an kon thleng thuayang tin aron khoi thuta Jia boa ham hai le tuk chu ei chun zom taliam lo chuan a phi deuh chang maya chuan le Mr. Hua nu le pa te po an kon thleng ve ta Jia boa chu mak ti mel deuh hian an en tok tok mai Jia boa in thlakung lu tuk chu a in se deuh neu newa ngoi ran chuan Jia boa chu a en tok tok mai ni Jia boa chuan a ko te in hey kapu if pa hian ama nei tu min ngen zo ka ni kho eng wang nge ama thlem thin ang maya kha tiang anga min en vele mi thatak kan hi o tin an lo ngai tu pa neu newa chuta le ke hi king zau pa ka ni a no pangte thil kan zo tiang che ipui tling tu em ni a ate deuh phong mai Mr. Hua chuan lungai su pa ming chu meng Jia boa ni a tin kum som hi pakhat tling to lom ano panglu tok to lo nia au pavio lo bok an lo ti wata anu chuan in nei hi thil dian tham takania sin I chung ten an kha ve ngai ngai ngem engen ngai dan de ti na kon zot ve le a Jia boa chuan chan dan to chu khai mai lo Mr. Hua chu pui na ngen niom tak hian han mel deuh tlok tlok a amala chuna va kheu deuh neu neu ne Mr. Hua la chun ol samzatin lungai su ka boi pui mai donia an lo ti dai do topa apa chuan nangma kha kan zot lo che ani kha lom kan zo an lo ti ya chuta kapa khatiang te kha chuan ka nu pui hi in ti lau mai nga sin eng poni se kanin nei tua a buina chu ka buina ni ya eng thil po ani soi dai ka soi hi thumun rang halom le an lo ti ya Jia boa chuan chu tianga a thawang lo ho sak bel chu fel alo tia lem a chang mai nge ti ho chu a in zot na sa hle ano chu on tongin ka fa pa kan huwa chung koi hi midang ang mai kan ni lo ni o ipa hian kha sen nena omtun a phal lo chan che po kha an ti chuan
suy lại ta lém đầu chuan hết tiếng hiền in man hộ tốt thầy là vàng in này cho phim thú mấy mấy ni lâu nè in này nó certificate in lạc lộ khi in tan at hồ sơ căng hun in đất này nè anh thì chuan Mr. Hua chuan lại tổ lúc tục alo ti anh vàng mó anh lâu ti chuan chia bùa cho vợ qua cái nụ bùi hi ai nè hiện là đủ cho hành du sắc về la anh nô lệ pa phút chiang là thực sự anh á thì anh tính tật lúa mày Mr. Hua là chuan lem chang halin anh nung dan na tu ta chu alo siam saka lem chan mấy chu anh ta nó ol sam zo thì na khida chia bùa là chuan ni e tin kong nat mel rất chuan han thu on rồi ya anh nung giang te chọn te chu nat thu anh soya alo ko chuan lem chan te chu tu pon an thei lom tin anh thiam lo tu lem lo chu ta no be chuan oho du tak rai te chu thil tha tak ani lom jia bua hi la no panga experience po la nei tam vak lawang ha takin ahum thei lo nia king zau nang po ngatinge amma khan min khul de to lova an lo ti ta ya an nu chuan lo ngai to le ling zok lo tok chu he tiang he ni tiang tin rail hal do zut mai an chen na in lian taka onin son zok tuk te chuan an khil hnu hnoa chu ta le na thok dang te chuan me chanau pai tan tun khret nga thu le an enkol thiam zok don thu te chu an lo soi do maya apa po chun tha lo te vio mai man mo in voin ngai hian kan ti ngal tu ani lo ka ko boi te ti in khoi dai mai chun tum tamaya Mr. Hua chuan angai lo ko pa in pui chu kon beng changa tam lu tu ka kanu pui hi ka kia nga aom hian a thazok eng kim ka boi pui ve kang eng malung ngai na tu om lo nia kanu kapa an ti chuan apa thina ram chuan in boi pui ve ka se kal dai tiang tin an han chua sana Mr. Hua chuan mang thau le kanu kapa tin avatla ve boka jia boa chu ronding hnuain alemin ka ya chumi mang chuan kan buma khaile heng zong hi hua king za ko man re kani e manen engin zom na ma lo dia ngai tuin apasal hena chuan a thalu tu ke enga tinge ifanu hun rai to tak bo to mule angin min soi mai zok lova en tiangin nge chung te chu ibum zel don kan lo enang chu tin an ha ba Mr. Hua chuan ilo manatan mak ta duai ni ka kon thon don sinia a han ti le mo chuan an nem le deuh ta duaya khayo tite khatianga ti khong hang angai chong hlenem nupa kan nia poisa lampang soi khong po ngai lo hetiang lampang nai amo ti tu ngai mo mani chuan min ko le zel zo ton ni o ka in pe kan nia an ti ta da ya ro ma chuan zia pa chuan ko la donga boss ifudi blog channel chuan mak ta duai som follow sa nei to nia live stream nei itum nai le to em na kon tia zia pa chuan mail tilang lova kami mal talen nei kalan tiang na chau ani kha ati ti chuan bolam mai ko chu lai na vuwa jin selfie a media lama chuan post le a chu Mr. Jiang kha na lo en mek verin jia bo thalak chu an comment hala jia bo chuan Mr. Jiang an hena tongin message sum ko papua la chiam mi alo omani hi tin mak ati lelama Mr. Jiang an vera jia bo thalak en lai chuan aro ma Mr. Hua chuan lut thut maya enge molon ni vera na chan chu le dina phone chu chuwa en saka han tuma ma se jia bo chuan mai ko vo wang khan Mr. Hua chuan a khwelo tunge tinan zota min ron pete ka pathian no ni kha an lo ti ve maya Mr. Hua chuan hanen te fans mak ta doi chuang nei nia ma se mail po atirang du lo nia a mail a chele ni don hi su hao ingai sang le ti ka khia bial no nei ngai ti open ka du sakche ma se kan chung kwa hian hetiang internet lama mila hi kan pom thei do ni an ti chuan kapate thutlem kan soi ve tiang ani hi min thunun theina thatak me nei ani wangin ingai diklo thei lowang o kamarui hi mitalen tak ani hi thei hi ro nang ang tlangwal senior to tak nena ti hi chu om tak tak chuang lo an te zuya
Mr. Hua chuan han soi non lete dia alo thu tak viau ta ka chuan engma ni rove tin an lau le deuh sia Mr. Hua chuan hei hi ka phul lo kang che hetiang thil kangot I buai pui ani chuan ipa ka khul don ania an ti chuan tite heta hian ka pan nena ta ka kon tlan chevea ken to don hleinem a thaim ka pate zan khuain game sa khela ka chaw khop mai kan mu hil ve lok nge o kong ka te khamin kon khaw sak hal theingem tin akal ti ka ta ni Mr. Hua chuan kha mai chia kan mai ko ka vo pok sia ma se na tinge ka khret nu an rio le tin ngai tua jia bo chu ba tu ma lo im bual me ka ni thil angai tua ne wa senior jiangan min nol kha ka kha thiam theilo ni tuna la tlangwal senior lem ka chan pui le pok sia tia ngai tua lai chuan Mr. Hua chu kon lut thut maya Mr. Hua phut siang lo tuk chu le laman hoi hal vat bok jia bo la chon to wel in alo voma chok vate atinge I kon lu thota tunge kon lu tu che tin an vina Mr. Hua chuan kong kai kal bok si lo wa entin ngei om ti ka khriat anga tin an chua sana jia bo in bol zo thin rem po chu ma chan kon lu ta Mr. Hua itum rang wanga kon lu ti ni tiro mei chen bol lai an thla ga tu mani kha dan phalo ni ti frem a han ti vei lo ma Mr. Hua chuan eng dan nge kan pui nge po mulo tu a min dang thei tu chu le an lo ti dai mai jia bo thin rem chu ain khosa a thai min thli ru a ilain thiam lo zui mi lova longhak te tina au ta wak mai tuem motari no mem het langwal house pa hi tenom taka che ta tumania antia Mr. Hua chona ka chu kon hopa bangla ma chon no beta akis ta zuya jia bo khul helo tok chu makti mel tak chuna ngoi ta kang mai Mr. Hua chuan khatiang ai chele ni chuan ale pe ka chuan kis chaw ni tol hawang o anti chuan do ti sei le ni gam ti ma chu eng thil dik lo ma iti don lo ti min tiam ani lom ni antia Mr. Hua chuan thu oi taka I om chawin nia ka ti voina tongin ka kis hi ti pain an kis le jawa ka kis hi I frem na don tu ani tong tin an fop non le min ti lung oi ngai to don ani chu tin ti luinan chuan an fop le ti chuan a chua san ve tang halani jio bo chuan sei tu wak po khelo chuna chuan Mr. Jiang a phone khoi a thu mek chuan Mr. Hua te nu pa kal chok tok chu lo mu thuwa ka pate tin hunglam atang chuan a en zuya zui ve talem lo chuan in en kol tu puliu chu ko win ka pate bulam hei chia kha tunge a tenan zota puliu chuan kha yang master le yang le dian ten ni kha an ti chuan yang le dia tin an nui do suka engti lai kha nge nu te kalo ne ya an tia le lampang lo lang le a jia bo chu school atlai wang chuan alut yota zan maya zio teu tu la chuna lo mu mana nidanga po tiang thawa alo tlai thuna wang chuan atua chuan nge mo in ngaya tian house ya jia bo chuan soi fein tukin lama anu dam doina om house na to wanga kon tlai ni thu te chu han soya zio teu tu thin rum chuan sikuli kon kal pe lo li chuan kon kal to mi song che tin an vin le a zio lai pakhat chuan ni e zio teu tu me than ka te hi chuan school a khosak zia le nun phung hin khelo thin le ni hun tlem kan nu phei chuan zio teu tu te po an chang pangom to nin ka khia lo tia pakhat chuan apa hi me pachapo tak me nia tin anu po hian hing chen tam tak nei to pokani an soi thun angin apple po hi akung ta hlataka atlangai lo an ti kha ending nga nong chong tha chu nei thei te lu lang ni lo ti ve poka jia bo po in sum zo ta big lo ni chne soi kha han soi non lete an ti chuan engei ti chuan anga tuemo in zo teu na tha am pe lo wang che in min ben ni tumamo ti ta che min ben ro I thei phot chuan an ti che chu a beng ta sok maya a na ga tongin thi te chu chuak ta hial maya Mr. Jiang ten class khata an thu ta wang chuan ani po chuan alo mu ve ve ka chutlang wal thin ram tuk chuan nang hi tin a mel rom vio mai le lam lo lang ve le a office a chuan Mr. Hua chuan na lo thok me ka ko la don chuan an chang hala
a phu deuh zawk a zia bua chunga eng thil nge thlenga tin a ding deuh hluai ani an da kal turin kak lo bo seng ha kong tin a khwila skula chuan a ho tenen thleng ve ta ngal chu Mr. Jianga ron chuk tu chuan a ron hmua enga ma ngai lem lo chuna kal san mai a zia bua chu an zio tiêu te chuan lo khremen roi tak an lo thut tiêu to wang chuan a ke kham to hle ni Mr. Hua po chu a ron thleng hala zia bua chu a ron tho ve hal a tu tu chu Mr. Hua chuan a lo pom hal vata zia bua chuan enga tinge tu na chu lo thena tin hriam lo ti man khop mai zo tiêu tu chuan meng zia bo ding tu kan ka khil chem ni a I chung ten pui tu chein an du du an ron ti theng ti ngai tu me song che khata khan thuang la ala zolo nia alo ti deuh maka Mr. Hua chuan I thaim tin a zot o tin a lo changa Mr. Hua thin rem chuan zio tiêu tu pa o ma chuan ava tham thowa chan le wang om lo vin zio lai khema ini na tonga I ba na ngai mai theini o tin doctor chen an hena chuan meng chiang ba o kha uluk takin lo en tikla asam mal khat lek po atla ni chuan ka thung rol halang an ti chuan lokin tu chinga moi nia school ho tu te hetianga I be ngam le I thil ti dan he dan phalo ni hi o in khriam ka report nge yang che tin an wawa Mr. Hua chuan enga ma lo ngai lem lo ingam chuan ti ta che halo ti zio tiêu tu chuan zio lai zong zong in an mu ni meng zia ba hian a zio lai puya beng masani kha an na ga thi chuak khopin a benga zio lai chung te chuan meng ziang ba o hi an ni zong zong ma ngai dam ati la ni ro chuan an ngai dam theinon lo tian soi ni school atang an ho chuate po anga yang atita zia bo chuan thulai lo ni chu liu roi khan min ti buai masani kha ke hi zil na dong ngai lo le chung ko lep chia min ti ni kha chu wang chuan ni ka ben ni a phu tok che ni kha ti na ron vina nung lama tang chuan eng thil nge thlenga Mr. Huo khriat tir na eng ma om lovin I ron kal thu sia kan lo don son masak lo che wangin kan ti pal tak zet ni eng thil nge thlenga tin na ron zota Mr. Huo chuan kan meng jiang bo hi a classmate ten an lo soi chia ma se headmaster hian ma zo ka khrem tlat eng tia ti tu nge niang tin ata ka chuna han beng thawa chata school da ka to chuan lungai su jiang bao itan hian ka ding tlatang tin a khira zio tiêu tu chu a hau ngal engei la en renga I thil ti hi zio tiêu tu ti atan moi lo ni ti khrem nak tu ko tang chuan I ron kal boi ngai to lawang a ti deuh ta mak mai zio tiêu tu chuan principal hi liu ya pa ania ti an se zo ma chuan ngoi mak ro tin a Mr. Huo kan ti boi che wang kan thiam lo tak zet ni ngati nge thuwa I hadam support lawang le ti han tlona Mr. Huo chuan meli chin chiang che a ming chu meng jiang boa ania a him na hi ngai poi mo tu ani a chunga eng thil po thlenga nei vai chuan he school pui hi ka buai ti ro vek ani mai tin vo chung chuan an chua san ha ta zui ni da ka to po chu lau thong khop mai jia bo po chuan a voi khatna ni pakhat ama thlawang hau tu anei ve ti a mu chuan alom rel gon hle ani in lama an let nu chuan jia bo chuan voin thil thleng wang chuan lawmthu soya amma ding Mr. Huo chu a han to le khrama Mr. Huo chuan enting e lawmthu min khadang lo ti chuan jia bo chu thut thlenga chuan han thuwa Mr. Huan khramnan ka case trainang che ti chu khria in iro kapom lom tin an mai mi chinga Mr. Huo chu an ve lo za afa pan na ya nai takai an lai chuan jia bo chuan min kis don emo tin a mui chu lo ti zum deuh ono na kis mai lom tin ngai to Mr. Huo la chuan inge moi ngai to chu le an ti chuan a zak lu tuk chu a mai hup chuan birok na tom hun om zok so za thak lu tuk mai ti na ngai tua an zak nun ho fiao ni Mr. Huo chuan izion na lama chau irol ho pero alo ti ya jia bo chuan kapate buana ka siam wang khan
ít thiên không lâu vắng thế ngô thì anh rồi chuan cái nên này to lắm chút tiếng suy to sụ thì anh tham muốn à cát bạc hạt chọn phơi hay là ngô tụi em ở khoai in chế nó tiêu thom ngô và lấy ngô tụi nó chuan mình chia bùa cho anh Ravin Mrs. Hu ini to thì anh xoay chia bùa chuan hết lòng vào sinh nhật hiền các thom nội bel thì hết giả bùi một nhang lệ hết tiếng hiền ăn thật to có bao lắm nghe này à lần cùng mình tháo lúc tôi vàng rồi khi ném một nhang ó mà sẽ tiếng sum ăn thon thì chuan cả đông thế càng lên ném một lệ tí là ngày tuổi nhiều này Mr. Hu chuan anh ấy ngày tuổi lâu thì chuan nhưng mà nhiều về cái lông khop mấy cái bát tê tin trong cái ta cái khô là tôm thô để cho ăn sấy về luôn mà thì chuan giờ là chuan chia bùa chu laptop à chuan anh em bảo hi đâu tìm một là Mr. Huan anh ấy thì còn thì chuan đang tắc chuan khúc mal vắt online thil vel mấy nè hết tiếng lắm bằng hi chu nhưng ngày về vác là vắng thì có bát tê hành thì qua là Amazon là chuan Mr. Hu chu còn thu về chia bùa bốc chuan cái tiệm buổi làm mong che khôi em mộ in phim tu anh càng cao dọc nghe anh thì đấy Mr. Hu chuan Kabul nãy ông hin nuông mi tì gian đâu nè mò anh thì chuan theo lòng mấy lâu thì để lấy xì Mr. Hu tiếng bụi chu thiên pe cả hẳn tu mà chia bùa chuan phone ban là tu mi mò tin đang tắc chuan là son hoa vất ta Mr. Hu chuan em mà suy liam lâu chia bùa chu fans tu em mò chuan còn textin one fans tấm tắc cái này email ít rằng thấy ngem ilan dan ka puncha khop mai kon ti chuan alo ning khop mai angai tu pa online ani na tiktak Mr. Hu an khano chu alom ko viawa Mr. Hu ne na chuan ka han mo to nge tinakom lama chuna kal sam hala atuka jiabwa school kal to chu Mr. Hu chuan a thla jiabwa mamo engpoi ne ni chuan minon khildon ni o kha poisai ne lo ta ken tin kat pakhat chuan pelaya ai angai lo min pek pu kha kala nei lom alo ti maya ole mamo ni chuan min khil mai don nia an ti chuan ole lungai su i na lama khan i ngai tu na kha pe jok te tin Mr. Hu po chu tlan liam ta halani aya upa pasala nei chu mangai na le in ngai sakna alo nge nei hi ti na hlim hian maya phone bi pa uncle chu Mr. Jiang nen chuan anin supala jia bo chana phone chu thau pha en lem leilovin ikal thuan de che dipal senior antelea Mr. Jiang chuan I phone kha thwa mo chian ni chuan jang na dom na ka pedon chenia antia ai ka phone chu thwa in pe kha ngai lovang antia ma se Mr. Jiang ana phone an en chuan phuzok mai jia bua phone wallpaper thalak chu online thalak munen khan an chi awang ni ti chuan da azot chiang ta jia bua la chuan kanu thalak ani hi an lo ti chuan ada a chun chelin he thalak nei ve midang an omem tenan zota jia bua chuan ifiam thuem ni kanu thalak chu midang phone a omna chan tu om hleinem an lo ti ya chu da Mr. Jiang chuan ni chi e em vang nghe ino thalak chu midang phone om ve ma tang nang ma nge hi ni tinan ko ka jia bo chuan thlak so kalangai kanim hula zonia tin atlan che san ta ya Mr. Jiang chana lo enzuya amma ani nge ti hi koi lo ni tin internet lama jia bo live fly kha mit thla le ta jia bo in thuen te u dang company pel to tia phone kon lek na lama anu ne na thalak wallpaper a man kha alo la khawang ane chuta Mr. Jiang chuan meng jiang bua ama himonia kha nula dom tak hun rei tak lo du em thin kha tin lokin jia bua tin ava zui tang nge ne a jia bua ama thil thleng ta ka ti palani tuna chuan nei le che hi ka du ni hun tra min pe thengem tinan ngen ta deuh top maya jia bua chuan lo nakin ama zong powa du ngai lo
tuna lo let le do thut mai chu mak ati zo ka chu ti lai chu na thian nu chuan a kon ko wa jia bua thil poi mo tak mai thlang ani o a kon tia Mr. Jiang la chuan in thil nge ni a alo ti wata a thian nu chuan mi pakhatin school chunga I chung chang thu a the da chiam ania sum wangin mi pai kop ni na soya a soidam phe chuan chu pa chu mi hausa thil ti theile put ta som tro vat to mel chedeu ni na soi sin poisa tam tak a pe bok che ni te tia hei en te tin phone chun en ti ga ni chuna Mr. Huan kat a pek lai kha thla an lo la go chu lo ni a jia bua chuan motor chungom hi lan po alang lova engtin nge putok mel chet e som tro vek ti tan an soi thei zo ka tin a ka go chuan he tlangwal hi adu omin mi fel takania sin bole ti tan ngai to ni a theno la chuan chu poimo bek lo imminga ti che thei lom alo tia Mr. Jiang la chuan ka pui duem lo ti chuan ka buina chu ke mang ka chung fel ve thei lom chu lova thil dik lo ti engma ka nei lo engma lo tu ka nei bok hek lo ati ve ta rom pakhata chu Mr. Jiang chuan thu dik lo the da tu chu alo man ti ga liu go ya kha lo ni ya liu go chu lo hlau khop mai Mr. Jiang chuan nang hian me chano pang I lo ti boi vel ani mo an ti chuan I senior men jiang bua hi me chano pang mai ani to hlinem I ma a ronin lanin azar boi rang thrin chia pui chaka tum mai zo lom atia Mr. Jiang chuan zai zo chuan ron nai to chuna khida an ron the phei do lo pa chuta vin tak chuan I pui na ka mo ka tiam ni a tin ko ka chuan thama min kha thiam lo ni na lang anti jia bua te lo lu tu chuan thil thleng mek chu an lo muwa an bi kong halwat Mr. Jiang chuan tuna tang chuan meng jiang bua I buena chu ka buena ni tong bi kha thiam mo a han tia liu goi chuan senior a kho sa jia hi a ron lel om viau ania impum ti ko su anti chuan Mr. Jiang chuan iti tu chu ngai thoro midang do nai lo boi ve angai lo nia tin kal tu chuan a khin hala jia bua chuan a roin chu ti nga senior jiang an ta na adin sak tamai chu makatia angai to sin so khop mai chun lo nia school cafe a jia bua po chun chu lo e me ka ni Mr. Jiang a chuan kalin jia bua hi idu zong kon ken cheni o anti chuan khayo enting ka du ti khita alo tia Mr. Jiang chuan ngai to boi tu su ero chuan ma kan thil sui kha enting e niang le I do ngai to zo mem a han tia in thil mo ti pa chuan an mela Mr. Jiang la lo phur sok box si jia bua chuan if yom thu mai ni to ani em anti chuan boi ka ti tak lom ka du tak zet chani antia khaya e pa hian ngating e thona a kho thak thut mai le ngating e pasal ka nei ma te khan min du mai lo le tia ngai to pa chuan a senior ngai to na hun kala nei lo lu tu ka lo ngai to ve phatanga chu minua ka khel mai don chem niang anti chuan te rang mai an mo ngai lo nia alo tia jia bua nuam ti lo po chu a thleng join a kal son ta da ya atu ka chuan pi huai birthday party na Mr. Hua po aron thleng ve chene api chuan jia buai a mulo wang chuan ngatinge aron thlen ve lo tin Mr. Hua chun zon ngal wata aron thleng ve trap to e anti jia bua po chuan thleng ve ta hala ko fual var moi ta khain aron luta a chelo boka an lo en deuh thap mai Mr. Hua chuan a kut chuan pe a jia bua pon hlim tak chuan alo wan Mr. Hua chuan kapi hi jia bua chu ni e antia jia bua pon kapi lo te vevat api po chuan jia bua chu alo lom hle maya heta local te hi pi hian atanga thil pe kan hi du nge ka pe sei tin jia bua po chuan han honga a chunga chon thri ni gam tak mai alo oma he kawan lom anti chuan pi chuan
Mr. Huan nên là chuan ốc tiêu ta che lâu tiếng hal ta ole ka pi tin jia bua chu three chu han ốc tiêu con về na pi chuan kha in me le mai a ka lo ti boi chu wa poi ka ti khop mai school a yom mek ti ka lo khia chuan helai mun local to hianin I hun I sena nga ya ma se lungai su I zio chu huna chuan in nei na ko pui tak mai kan siam sak chenga ti chuan chung ko hlim tak in tin don nia alo tia a ka pi chu ti nga in thiam lo po angai chong hle nem chu lova Mr. Wo hi ka chunga hian a thadu tuka tina han se ya ole a thadna sa chu helai mun hi in ang chin ngai la ti chuan eng main tla khon na tuam lo nia boya min va thate he ka ding roi tak yo mai ka ke te hi kham zo toin ka khia an ti chuan Mr. Huwa chuan ni khan fel deuh khan lo ko ka pi chu ka va thla lo ka nge tin chulai mun atong chuan kal son ta ni chutian kal ta ka chuan a pia de wa chuan kek ni om tak mai ei tho chu wala chutale me che pakhat chu lo kalin a kon pen thak sak ta sok mai makati hle mai nang nu hian tiang din mun hi ilo lu chho theya kapi be ba te lom na po nang helai mun lo kalin angai pui mo tak ilo ni thei hi makati hle mai an ti chuan je bua chuan helai mun ka on kal thei ta na hi chu I buai na lo nang ma boi boi khan lo boi ve te tin kek tang chu la ka e le chu han tuma ma se ko ta chu na on pen sak le a tuinge kha ke kha e phal sak che a on ti ta chuan hi lo ngai thlang che en tian takin nge helai mun hi local ve thei ti chu ka khelawa ma se Mr. Huan en hian eng te ka mo chong kan lein nei dona chu wang chuan nang hi chu loin rol boi lo la a thain ka khia an ti chuan en tin mo kha pa khamo engem boi na chu ka ngai pui mo lem lawa ma se ke chuan ke ma nun man tu ka nei ve a chu wang chuan kan kal to phot me nge ting kal mai chu han tuma ma se akal mai to chu ku ta chu kon chenin I trong kam chu azom lo hle mai a lo ding te an ti ya a thri han mu chuan ngoi te kha thri kha huwa chung kwe na anin ro chun thri kha ni lom ni a kampi be na anei kha chuan atu ten he na pe a en thi nge he hi nei de the ya an ti ya ka nei dan mo tuna mai khamin pe mole tin lo sang ve me a chu ta le a thai tin na ko te te chuan he no te hian engama tak thil ti thena chu nei ni hi fing taka ka che ni ro chuanin Hmalam huna hian ka van tuai thei don tlat tin moi te I ro ga ni lo mo ko oi lo top mai thu sei chu tuna khan rang takin lo lip ma ro chu lova a to em mai nang ni ang ta na o me mai chi ni nei nem moi po moi lo a lo thi ngal wata khoi tin lak saka han tum chuanin a lo phal lo I phal lo ve le lo chunu mai mai chu khoi mo tin a thri chu lak sak tumin a han potta ni lo min thla te tin an nama chu tia nam vela chun gam sang ala in do kang chun buwa chhuata chuna tlunghal do thok mai chu vela mi te chun lo hoi ta thok mai ehe inge niom zia boin han siam mem nia atinge an ron ti ta hu mai a jia buwa chuan o ti palu tuk a han ti dega chu ta le henu hian tu ma kha kang takin local teu henu hi thil gong mang nei hi pon lam avan ho chok hal teu an ti ya I thu sei chu tuinge mo oi chuang le tin jia buwa chu kal mai han tuma ma se anung lama chuan Mr. Huwa kha alo ding rang mai ilo omalo tun chun chu ke ma thiam lo ni lo nia ama thiam lo vek ni o ama hem ron be ma sa an ti chuan Mr. Huwa chuan a thei chu a kon siam ram sakha anim po na lama chuan nung chu thui na a khek na khalo sen deuh tran mai boka Mr. Huwa po chuan thilom zia kha thiamin ana viavem anti o tliam chun na ve de ve sono son min ra khum tre palom wa nei thak takin kalo belet ve thei lawa inu pui hit lema tlema kalo thi tre pasin a han ti vera chuanin inu pui hi mi tu emoin ka tiang kha min khoi nya putte min thak vela entin mo tak chon mai do don rovem ni tina han se vera local teu veng tu te kha a han ti ya chuta hey ani hi rom lama na khoi phat teu tin jia bua chu rom lama khoi chho tu chuna tia jia bua po chu rom lama chuna chho ve mai boka ti chuan midang lo kala kapu
ani hi Miss Mengfei nia tin helai hmuna hian ipi birthday lawmthu local ve nia Mr. Sinanem po khan in le chin na engma tak chu an nei ni na lang ani tin helai a mei chnu chan chin hi a han sei thok thok a ma se Mr. Huwa chuan pon lama va chu ti go ti chuan sen chung ko honen chuan kan in zom na po chin ti top nga lon nia helai hmuna hem buena kon siama chu wang chuan mel ka mudu lo ni an ti chuan Miss Meng pon la mai chuangai ni chu tin lo Mr. Huwa ka sei fiat theilom an ti po chuan pon lama chuan an na ko chuak ta ni ole nakina chuanin room lama chuan jiom bao chu angong a thina a rek na sin do tran mai kha dam doi alo thoi sak me ka ni adam chian ma chu iti hu lo ngai don ni hi ani lo chuna pun palange an ti ya ole ka lo me ani chuan kam mu tong o an ti ya Mr. Huwa chuan khoya moi mu tanga kapi ina hi chuan rom dang om hleinem helai rom ma hian company kan om tu nang hai lom atita ani chuanin khumai lo mula ke chu chhuat a hin kam mu me nge a thai tiam an ti nga la thole mai chu han tuma milove tin khuma chuan Mr. Huwa chuan an bo thuta Mr. Huwa chuan han boa kapi ina hi chuan kan mudun lo ni chuan kapi in milo munga min hau don sin an ti ya chutia soilai tak chuna pi chu on lo ta kha ka sun ro ka to nu kha kha tiangai bom be te chuan no pangte la ni kha iti khalo vek don sin tin alo hau ta zoka ani mo ani le enge ti thu min pe sei an ti chuan o nang chu pui tling ini to wa chuan ani hi chuan pang mai la nia a pui tlin te hun te nga ta che je bao hatam tak khan lo ro ani hi lo in ti boi ti me song che chuan ka kal huna he pa hian sual li che tu mani chu mi lo fil ha don nia a gon ti ta dai maya chutia a chua tak no chuan an pani chuan ani le na sei vak tu kon khelo ti chuan le na kina chuan an pania an mut nei ka ka chuan puan an da je bao chuan company a buena a thlen lo nan helai hi lo pel su o ti na han khila te ga mai ka khelom tin lai chu han off ngala ti chuan an pani chuan an mutani ma se zan lai chuan Mr. Huwa chuan anin ka ga an da puan chu la sona ti chuan a han kwa thawa inga tinge mo ke ma hi ka dik lo tlat ni abul ngai om hi ka du tlat mai tin ai ngai to ni ato ko lo ni chuan meng fei chu anun hena lo kalin kanu zia bao kha an soi dan chuan putak nen anin kop nen an soya poisa nga view nen an soi bok chuan Mr. Huwa pi party lom na khana kon kala buena kon siama chuan sen chung ko nena an tho ho na te an ti top boka boka ki thalo view nia an tia anu chuan sen chung ko le Huwa chung ko tho ho na top mo enge ni chu om ji an ti chuan nie kha jia bao wang vek kha ni hetianga sen chung ko le Huwa chung ko te tho ho na top ani si chuan sen chung ko ho chu an tla chenge nge yang an ti ta ka chuan anu chuan ani chuan ngai to thatangai ni chu Mr. Sinena in nei na chu iti to phyangai don ani chu an chung kon tlak che chuan ke ni poek ma ka ni don lo tina nia thil ti chin ro an ti chuan meng fei chuan nie ti na ru lo bu ve ho hawa chuta anu chuan meng fei kha jia bao kha cho ya kan so mangai ni an ti chuan enga engwanga cho ya kan so mang helai in local tu tam po ka du lo an ti ya chutiang lam han hei nem kum tham thak chung kan lo en kol to na kha a thlonin ka lawang liam ti don lo roma man nei ngom tak ka siam don ani ati ole jia bao chu hun pakhata lo kala chuan Mr. Huwa khan alo thla boka Mr. Huwa kha rang thak kal hal to kana ti a chan chu a chan chin chu sikul lampanga ano sen chu to bok sia hetianga mina min se le lo ni chuan entinga niang ma se thodik takhi tu manan khoi tu ani lo apoi lo hetiang hian an ngai dan da ni min ngai me ko se tin angai tu ani ole school la ma chon kalan tu ma chuta meng fei khan jia bao loading lokte an tia avakal na ya jia bao loading te ka ti chu kanuin choya som du chia voin tlai chu zun re kil ho wangu an tia eng wang ne ka on kalai ngo tanga nang ni ho nen hian soi ho tu ma ka nei to hlen em in chung ko hian eng thil nge mun la du cheu le an ti chuan enga
khát tiền khăn tìm mà thật chế lâu càng nghe ngay lòm tin aku ta chuan an pota hoi mo min tha te an ti chuan Mr. Jiang cho lokalin jia bao ram pui nga yem alo ti heti lai tak hian meng fei chuan Mr. Jiang local ne mo ama le khabu min zon hu soka wang ka lom tuka voin tla chu zon re kil ho na local vela iram ti chuan an ti ya akal ko te chuan Mr. Jiang a thin lung ka ne the ni ve chuan Mr. Sina ai thot thon thadon in ka khia atini ma se jia bao chuan enga ma zo kha chu ya min so me mo ko tia inge niom zia a kon tia Mr. Jiang la chun ngai saklo de chuan jia bao englo nia mane ka thil sui kha iloi ngai tu em a han tia o kaloi ngai tu to tia sui lai chuan Mr. Jiang chuan ola than sa chu chuan meng fei jia bao hi voi khat malo ti boi to song che ani hi ka veng him tla to na nia an ti chuan jia bao chuan ni lo boi lo ani ni mai te se tin na long tu ni ti chuan Mr. Jiang cho kal sona cho tia kal son ta ka chuan meng fei chuan inge ni om zia entinge Mr. Jiang nen khan in khret thei em a entinge thinlung te lo ne the man zo ka an tia jia bao chuan ka khabik le nem chan ni khren ni chong ke pomelo khul ve don nia e pon ka khave du tholom tin ka sang hala jia bao mai chu lo ting te tin a thina rem khop mai ma se jia bao chu chulai hmun tong tla kal son ta hala wala na kina chuan mun pakhata jia bao chu vakala meng fei bok kha wen la chi kong kal donem a gon te le a I de wem mon re en tiklai nge kalo ko lang tia ka sei ngai nga kalo kal don lo an tia ani na taka chung kanuin lo khoi hong nge ga tia chu wang chu ne lo kala ngai lom an tia chu pon ni se ka kong kal thelo an tia I lo kala ngai a chana omane mai local mai go tina ko ta chunam pot lia ma se min thla go tina han nam suna chu tia a han nam son pa chuan meng fei chu atluta midang ho chun lo kala inge niom ji hei ani ti boi ni hi tin an lo pung khom ta hlut maya chu ta le meng fei chuan I u naw nu ko nia en thia ka tiang kha min ti thei zo ka mi zong zong mu lai min ti mol phawa an ti midang ho la chuan mi ho su deuh puta ka pakhata kopan ti mi kha chu wang chun a in du tla nei nge nge yang a u naw nu po he tiang hina ti nia tin an lo soi ta sap maya ho police ko wangu he tiang mi ku thlak ching chu police nan ching fel theyang ten lo ti ya chu tiam phone deuh nan dak lai chuan jia ba chana phone chu han thoga hello police station niam tin anom na lai chuan soya mi pakhatin min ti du da helai munai rong takin local la lo chim fel khal teu ati ta dei mai ole nakina chuanin office lampanga kha school nei tu dai ka tok ma khanan dinga he pala hen ol ko te chuan he no box mo buena siam rang mai tinga ka tiang ho anti chuan meng fei chuan sa ama so khen kut min thla ma sa lom ke chuan em tit ma ka ti ro phim chu wang chun dik takin ro wi gal tu khani ani hian mi ti tu da chinga I khem ngai ni a han tia ma se jia bao chuan nang ma zo ka ni kha mi thu soi kha ngai to chiang te an tia chu tia am pania anin hnial deuh lai chuan Mr. Huwa chu on lu ta hlol mai pate chu inge mo on ti don le inge on ti don an ti chuan an ho tu pa po chuan Mr. Huwa nang ne mo I lo kala ne mo an tia chu ta Mr. Huwa chuan a phone chu han pe a kha eta hem video oma chu enang che tu zok nge thiam lo zok ti tu chiang takin I kha theyang chuan ani hi chu pon lama ka lo va khoi chuwa nge an tia chu ta meng fe chuan Mr. Huwa jia bao hi ka u naw nu nia khuyang nge kalpui tu ma inloin khasa ya ten em nia an tia Mr. Huwa chuanin an lo kuwa jia bao hena chuan kanin kak chung chang hi isoi fi do nem an tia ma se khoi te chuan ni lo meng fei te hian ni ho sa tak mai pasaratan ka nei ni ti an khriat chuan engkim abuai vek don yam changa lain an kon ti buai ve sek dona chu wang chun chu tiang thil chu ka thlen tiu tu ani lo a han tia chu ta lem Mr. Huwa hena chuan
company in kar chu tianga soi fi kha nga em ni a kha tu nan khre chuna tok mai lom antia ani chuna that chu ite mino zi ole pon lama chuang antia chuta meng fe chon je bo chu nu mai mai chu a thai tia soi lai chon an ho to pa chon login he video hian te le ani soi fi te le tung nge thiam lo zok chu chiang la mai kan school dang hai khalo vem ni a chuan kan school dang kha voi som lo ziak chuak che e zia zo ma chu i bang thei lawang alo tia ole tin pon lama chuan a chuak ve ta mai bokani ole ni dang le chuan classroom alo langa meng fe chu ang kala sonu wang son ni mina khan kan school dang ka ziak chuak chiam maya chu wang chuan kan ti zaw ve tiang tina vakal hnaya a do kan chuan benga chuta le jia bo lo hui te de Mr. Chiang a chuan a pau te na ke chu min som sin nang hi chuan a ma khani be ma lo nol chem ni kha an ti chuan midang ho chuan lo nui ta dak dak me a ma se jiang pau chuan eng moi soya ke pokha tiang ka tha chu kan nei ve tholom tin a do kan noi tong chu na ka chu kon po chu ka intinge ka khai nei theya intinge Mr. Chiang a chuan ka tiang khan a pek thei che a an ti a ma se midang ho chuan meng fei kan class ho zong min pe ve kalom kan zawai kan tong ta kalom antia chuta midang ho po chuan enteu meng fe so Mr. Chiang ana du sok bi ka mo ain ti ni mo kan zawai min perfect sia antia midang ho po chuan Mr. Chiang ta chu tangwal ho satak mai nia apau ti na de chong kan zawai min som ve kalom ala khai ve lo ni so an tin lo ni da ta mai at tumanga thila kalo wang chuan zak tak chuan chulai hmuna tong chuan akal son le ngal ta vat zo ka ni ole nakina chuan pawti na hmun chu lo langa zun ina an hlim tlang lum khop mai chuta meng fe da chuan Mr. Chiang te in do nang tin akal kon he tum chuan alo ben hai ve seka ma se Mr. Chiang chuan lo ngai sak vak lo asana chu en deu seka tuai ma tak nga nei ni om tak chu na oma a to pa chun tlai ko hnuwa jia bo khalo thleng ve ta hlol mai chu vele ngai sak tak chuan jia bo lo ko helai lo thu ko antia a ngoi te tin tle mena tiam dewa lo ko anti chuan a helai lo thu zo ngai tin a sio dewa chuan an thu da zo ka midang ho chu a han zai zira a han mit mei hloma an thu na jon son sap sapa Mr. Chiang chu jia bo bula chuan awa thu da thawa tete ile in lo tu kha in da che antia o khoi kan lo idang e anti kha he po hi e du chuan he po hi du em tin ai tu te po chu han lak sak zung zunga akal go te chuan Mr. Chiang he chu ala mel thawang mole ma se kha ka pate kha alo om ve to boxia ani kha chu om lo sinang chuan kala duang mole tiang ai to lai chuan Mr. Huwa chu a on lut ta hol mai e ka pate e local ve ta mo he ka thian te ho po ko in mel khre ti ong chu jia bo ani ka pate ani hi a han ti chuan jia bo chuan Mr. Huwa meran mu chuan ni lo tin le lampang chuang takin a han hoi ngal wata chuta le Mr. Huwa chuan khoi mo tin ada ka chuan an vuana lo hoite tin a han kuaya jia bo chuan no ken lai ta chu anti bo deu nuaya chuta Mr. Chiang chuan han khu fain tuma ma se Mr. Huwa chuan angai lo tin a jacket chuan phela a jacket chu a han hak tira kakin ang lo ni lo top mai nei cheno pangfel takini mo ko tia ma se he ding hem pauti na huna te lo kal vela chuan nge helai huna ikal chan hi omem antia chuta Mr. Chiang chuan a ka pate ang lo ni khoi thiam lo ni kha hey jia bo hi in mel khoi tio che kan lo tum dewa antia chuta Mr. Huwa chuan atha dikhan lo umro ka wa chok phatange adita jia bo chun no ma te tabik lawa zui chu pe le hal mai han tuma Mr. Chiang chuan khong he kalona aloti ko hi ka wa pele lok nge tin pon la ma chuan an plan chu mala ma se Mr. Chiang chu ngai thalo pon la ma chuan wa zui ve tuma meng fe chu alo thau ngal wat lokin Mr. Chiang nak tu ka hun tholi nem movie kan an ho thengem antia ma se ngata ma lo ngai lo pon la ma chuan awa chuak ve ta zo ka
tuna chuan jia bo ka thlang tua midang tu ma ka ngai tu thei to lo tin Mr. Jiang chuan jia bo lampang chu ava zui ni meng fei la chuan jia bo bula lim tak le ne rom tak ni oma ke min be thapei lo em em a jia bo i me mai chu phu ba chu ka lo khop bang le tin lo in hum ko ve khop mai ole jia bo chuan Mr. Hua chu ava zela amo to alu tu che chu alo danga chuta inga tinge melo zui a kha ka tu pa khanin melo zui ve don sin antia poi ka til tuk Mr. Jiang kha itu ni tik lo helawa antia Mr. Jiang amo Mr. Jiang tin zom tak ni ko wa ke khain tinge min ko ve kha antia o ka pate ya anti chuan chance voi khat kam pelang che ma se ale pe ka chuan chance dong chu ka pe to lo wang che tin a moya chuan a han fo pa a fo zo hu chuan enting em min ko don le ka pate ati ni rovin enting ani kha anti chuan o du tak atita atha ani le kanau nen khan enting e in le china enge in zom na anti chuan a ani chu ka sinne ania eng mai le china dang kan nei lo antia in panin ka hi engam tak om ka reng do sat le mi chong mai ni zok lo mo anti chuan teu lo mai chu tiang nam pang engma om lo antia tun hi je phuna ni lo thade win soi mai ro ati ngoi do wang wanga engam de chu ma ni mo ani chuan engam chin fel tu ko nei ni chu hoi mo mino kian te tin mo to ko chung na ma chuan alu ta mo to kong ka chung kha ga churai phuna tong chuan an kal ta jia bo chane en zui do wong mai olen na kina chuan hun pakhat anin soi zoi no hun hilo thlenga chuta chuan meng fei chuan mani zan kampau ti kal kha chu makka ti khop mai jia bo khan Mr. Jiang mai ne rovin apate thleng khan lo kop teu tho ne khamole he noi chuan mi ho sa to phat mai chu bem thlo ka tum vek ani hi ti na lo soi vela medang ho chuan jia bo chong chang moi sia chu wang ne chu tun lai chu ama hi dik lo ve vin ka khia antia hetiang ang mei chia classmate ta na ne hi chu aza thla kon mai kan school mai ne rovin kan class ming thana zong po ati chetel vek don ani hi an han ti lai chuan jia bo chuan tennis bet chu kan la kan vom phaya enghe mun khret le in a time mon le in tu sei tu kho film kho ro tho dik ni lo dot pho chu mangai ka tiang khanin sei velo mo ang lo tia ma se meng fei chuan ethil ti chu iphur le lengam na nge chu ti ni te chuan tu nai hen zolai kan zo tio chang che nong chang moi zo tio ngai ni hi an tia a bet ken lai chuan lapa han tuma ma se aloin dang ve chuta khatiang khamelo vole de ngomelo an ti chuan enga nang ma zo ki milo vole te ni kha tin moi te he tiang lo deuh hianin lem ka chana ngai ni an tia a bet ken lai chu thavin chuata chu ni kho kharo chuan an hlu de ka ta meng fei chuan iti de ka ni kha enti ma ka ti lo tu go in huem enti ma ku tu thlak me lo nia an ti chuan midang ho chun no kula moi teu achung teu kong kong hala yang ambulance kong hal teu lo tia ti chuan le phone chun han phoga helai muna hian hei me che pakhat ni kho khalo vina tu nia meng fei le jia bo ten di thiam lova jia bo chu ni kho khalo vina tu ni ole dam doin lama ang takin kan khoi hala ngai nia tin trampui tu chu an ko ta hal ni ole na kina chun dam doin lam pang chalo lang hala doctor chun alo en vel meka anu chuan jia bo chunga hian an thil ne thleng ta le naw lo pai ni phei chuan a zia don lo mang o chuan naw pai chung he tinga school kaltir te hi adik lo ni tin alo sei vela chuta doctor chuan ngi anan ti chuan a engma ausat na om lem lo ve ama ko chu tak sai chaw deuh hleka le ma chol ha da mangai ni hi antia o doctor van lo mum tak em ani le naw te chu ngi an a thaim ani ta khau maya chuta le Mr. Hua chu ameng phok ta view mai doctor chuan soi ngai na vak khalo chuan Mr. Hua chu ava ena Mr. Hua chuan alo siai deuh chu zuka chu vele doctor chu kal son da ya Mr. Hua chuan a doctor ning ma sei lo chuan om zia beka chuan engkim a thavek tinania jia bua hian no panga rolgo ti ha lu tok su tin ano po chuan nie ise dik chia
Jia bua chu ve en fela ateya Jia bua po akon menga anu chuan khai chesu tuna poimo bang chu ha dam takai om hi nia mamo inei ni phat chuan king zau hi i khulwa donia ateya kanu hian ati tikani irai ti kha thengel ngai me chuang che alo ti vea chu ve la Jia bua chon o ni e naw ka pai ti ka hwelom ani po thal tu ania ati aglo te te chuan hui ha dot pakhat hian dot tam taka hring chuak ani hi mole ti na ngai to pa ni nu ber chuan a that lo chu im pa ni khan lo ti ro kangkal photange tinan chua sana a chuan ho chuan Jia bua chuan kapate lo ti wat Mr. Ho chuan lo kuin lo thambona nakina chuan Jia bua chu a thian nu nen an lo thudo na a thian nu chuan lo bemol mola ma se Jia bua ero engem mongai to hian a en ngai chu en do tok tok mai a thian nu chuan en thil ngai tua atia e thil hi ka ngai tua ni in nei na lem ni bok naw pai po a lem mania ho chung ko hian an khre chu huna chuan en ting e niang ani po kha min hum him thei do ni wei chuan an ti chuan a thian nu chuan ngai tua na sal tok du su ani kha sum pe to si khan in no li po ni lawa en tin nge chu bum na ni thenga alo ti chutian chu sui lai vel chu apia deuh tang hian miss meng chuan alo ngai thla meng Jia bua chuan hetiang hian mo sum alo tho chu thina a to pa chu ni thugok chu ka kha chuak ve ta i ming chiat na ni tur chu long ngak phot mai te tina khidau da ver me ni office lam alo langa Jia bua chu file pe tur chuan president office a ankal tur chu tong ri khata staff me che pakha chuan Mr. Ho chu lo bem vel meka a tho pui zinga mi ani thu te khalin un rei tak chung lo du to thren zia te chu alo soi chuaka chu Jia bua chu na lo ngai tha ve nga a thik deuh tlat mai kongka chu hangin dulai tin kovin avalut ve ta roi maya document te kon pe tur chen kalo kala ti chuan so munam tak mai ka kon muta ni hi alan dan chuan i lo ngai na tom vio ni na lang ani hi mole hemi chongchang hi chungun taka ngai tua ngai ni a han ti vela staff chuan Mr. Ho nu pui inei to ti nem ni a alo ti wat Mr. Ho chuan Jia bua chu a han pom te te a ni ei muang hi ni mai anu pui hian min khre thiam lo ka du lo nia i chuak mai to nem niang an lo ti a Jia bua la chuan in ti thei tak hian alo bai vela chunu la po chu a chuak ve tang hala a chuan hu chuan Jia bua chu rang tak chuan a han om son le wata hetiang khopala hi ni kalo be se dawa immangai na kong dal tu ka ni wang hian min dem em lo wang chu ti o an ti de zaya Mr. Ho chuan thil dik tak ti ni an lo ti chuan ani chu thlak lo nia ke ni tai la khatiang khan mai chia ko om pui tur min ron dal ve ta se ko hong tang ten tia Mr. Ho chuan ani chuan tu na tong chuan ilaka po khawle zualila a that don chu an lo ti ya chu tiang ngai to boi du su pate document ko kon pe mai chen ya kan kalange ina tlan chuak lai da ya pon lama chuan ngai tuin mai chedang in Mr. Ho laka alo in puana wanga alo thin ram ve da tuk te chu mak a in ti hial zo ka alo star train Mr. Jiang aya Mr. Ho atan alo poimo tak chan te chu a han ngai to chowa pon lama chu lai chu Mr. Jiang chuan kan ko ta Bauti zan zung changa khan ngai dam dil chika duwa ka pate chu khatiang khania enga monang ma de thin yo thei tur thil asoi ni chuan a ai oi ngai dam ka dil chenia tuna tang chuan ka veng him tong che tia vakwa chu an lo tuma ma se alo omson aro chuan chu tianga senior jiang anena anin hei le ni wei chuan Mr. Ho khan alo thik liang ti kha lau to ni Mr. Jiang chuan Maro koi khai ni to dia an zo chuan enting i khriata alo te vata o ke hi ifan so kol kan ya lom tin a text na theka han mu ti vela lo text chen tu kha ma ni ti kha chuak ta a kiang mi ten lo en deuh thaba wang chuan Jia bua chuan khro sa sa in
thu chu soi chu sak lawa von sak rang tu chuan a han nge na Mr. Jiang po chuan tu man hena soi chu lo tu ring ken tiam e ma sei fans kan in angin nak tu hian dinner min treat thei ngem an tia Jia bo chuan kan pan hi chawin mo chong te chu agam lo deuh lo mo a han ti chuan Mr. Jiang chuan midang pok lo som don alom lungai du su an lo tia ani chuan a thwa lom nak tu ka kan in muton nia tin an in thla liam ta ni atu ka lo nia Mr. Jiang chu hotel a chuan a lo om tua Jia buai a lo thlen huna ati dan tur vel te chu lo zir vel meka style khang te a lo zira an ho do chuan Jia bua po chu an thleng ve ta lo chon vata a thut na tur chu lo bua sei sak vata Jia bua chuan a voin hi i birthday yam nia senior a han ti chuan ka birthday chu ni bik lo ve ma se chu ai ni poi mo jok chu ani tin a kut chu a han beng zewa moi taw chuan cake moi tak le thri om no bom te hi a kon nor pheya Jia buai nan mu chuan hei enge ni om zia lo ti vata Mr. Jiang chu dingin hun rei takata to kalo du to che tin thri chu ok ti ka han tuma ma se Jia bua chu lo in dang vata chu ta Mr. Jiang bok chuan ka mu ma sak bek ni tong che khan ka du hal chia ka bial nu ne thei ngem tia thing thrit mai an tum chu Jia bua chu na lo dang le vata ading hala ni lo hei chu adik lo ni lo ti vat eng chu mo dik lova chung kulam thil awangin mo nge nia ka mi zia zo nge ni kan kum chung zinga chuan eng ma hakasat na om lo ni chuan tia a sei mol mol lai chuan Mr. Huwa chuan hakasat na chu hei hi ni tin Jia bua chu kon ko ta ani hi inu te ni a kon ti tamaya Mr. Jiang chu ameng phok chiang khop mai Jia bua chuan kapate kan soi fiange an ti chuan eng ting nge min ko ka ti kha an tia chuta zak deuh tak chung chuan e o du tak tina ko ta chuta Mr. Jiang chuan eng mo eng tin moi ko ba alo ti ta hu maya Mr. Huala chuan ti edin ring deuh a soi non tur chuan alo khila Jia bua chuan zak deuh trut chuan alo soi ve le mai boka Mr. Jiang chu a thu deuh sok maya Jia bua kum som chuang zeta in thlau ka pate hi in neyang mo ko oi theilo ni atita Mr. Huwa chuan nang pon hi sui kha kum te chu buina be ni theinem ti te le ka no te tin hang ko chin te le alo ti le ya ai ka ko don lo tin alo du bi thak lo a thin rim ta view mai Mr. Huwa chuan tu nge he nun nuam tak hi pe che ti theng heng ai suang chi o pel takin ni om don nge ni ya emo thil dik tak ti tio to se min nok lui suang chi o ngai tu ro tin akal santani Mr. Jiang chuan maruko kha ama ni ti lo khaiwa tirang chuan o tin poi ati mel khop mai bon lama Mr. Huwa chuan Jia bua chu ka ga chuan lo thiran tuma Jia bua ro chuan a ruala kal chu lo du lo Mr. Huwa thin ram chuan an pom kang lo la ka ga chuan a thot lui tira Jia bua chuan in beng dai te ka soi fe thei lo man ti chuan nga tinge ma khani soi fe si lo tuna chuan atlai to lu tuk tin an fo pa Mr. Huwa chuan ani khangai thandon ke ma tin an zot ta Jia bua chuan ani kha ka thlang ti ka soi lo khum khim an lo tia ani chuan ke ma min thlang ani mo tin an fo plia Jia bua chuan alo ti du thotak chuan in fop zita ne school meche bathroom ma chuan Jia bua chu zung tu kana lo ta bathroom le lama tang chuan meche pani an lo chuak ve chia chumi te chuan senior Jiang an Jia bua I adu thu a khel chung chang kha an lo soi du na Jia bua meche mel thre em pon le leilo hetiang mi patlas tu tuk main adu chu a phu lo tin an lo rel deuh khep mai hi lo nia Jia bua thin rim chu a kon tong chuak ta ka chung chang in soyam nia an ti vele chu mi te thian don chuang takin an chuak ngal ta daya a chuak ve to chu meng feng chuan a lo changa ina huai sin hle mai ma sei thurok zong chu tu na hian ka khawek to ni na lang ati
mi zong zong hne na a gai deuh thu te le bum na hmanga pasal a nei thu chu soi chu saka chuan a vo ta ni zia bua chuan ti chin la ni mai lom I thuak nei ang kha han mang te le e thil lian tham lu tu khi ka thup thei chi zia zang ani iringam ni pa ho sa tak tak terin chan thwin me chu ke ma ka nei tin isoya ni rom ni kha inni na dik tak pho chua tir min tum khang su idu chu ni sei chok thei lom ma sei chua wanga mi na vuak kon an chak em mi lo ni palani lau pon ka thiam lo ani lawang hriamo tin inga ma ngai lo chuan ang kal san thada ya meng feng mak dil tuk chuan a hlaw mi lo mole ending nge ni thei zo ka bum na mangin pasala nei poka ending nge na chopo em ngam zok le tin ngai to ta no ne zana chuan jia bua chu roma chuan khuma a han buka a phun pa malmala in mona la kai lo te khang nen ating em ka ngai khal em le engwang nge nang ma nge ni va kol mai lawang kol kha ro tin apia phone chu la ama le ma chuan in be pa lena ma chuan Mr. Ho chuan lo chang hello nge ni ta anti chuan assistant chuan lo be boin mi sini thlona chu tlai do na da ka ne chung je ti dong hak to chol ha dam roi phot a thamei thei ni alo tia jia buan hena chuan thilenga mo a thlen thu le a kalangai thu khorin phone chu ada le ta da ya jia bua lung oi lo po chu ti taw do ti chuan a oma le lampang lo lang ve le ya ka ga chuan miss fengi po lo thu mek king zau lai khon huwa airport a min ron lama wang ka lo me ka lo ngai dan chuan min bedu to don lo mo lo ti ya ati Mr. Ho chuan in lama lo ho le tu ron ro man ne nem ram pon om rang hi a thaber lo nia anti chuan miss sen chuan an pania ama nga om le du thu chu a han soya Mr. Ho chuan nu pui nei thu chu khil non lein miss sen po chu a beton mel viau mai atu ka chuan office a jia bua chuan Mr. Ho chu lo ngak motor tanga Mr. Ho lo chuk chu pan halin ni jang khang khong yo ma tin zon hal ta chata matinge milongai to lu tu gam nia anti chuan nang ngai sak che hi ke ma in ngai sak ang tho pania mei chedang in ni chuan min khal mai la message huan in a po hi ka chel to lo mai nge antia mato chung tang chuan miss sen chuan Mr. Ho chuan ko wa khano ka tunge ya a ron ti ta a ron chok ta zan mai chuta jia bua in miss sen an hu chuan chelo ati in a 6cm puknen Mr. Ho chuan a duai mo ti tamana I chan na kam hoto boka hun thol in nei theinang ka kalsan zo khang chu tin akal ta dai maya Mr. Huan zuyan tum chuan miss sen chuan king zau company ka fan kol pu yang chi tin rom nei tin lo chel nakina chuan Mr. Ho le pi chu an lo thudu na a pi chuan na ho pa ya achunga engma thengta se engei tianga tin lo hawa chuti lai chuan jia bua chu apung ro ta nen chuan kan ho ve chia chu vela pi chuan pan halin oho jia bua I tha chu alomom hle mai tin Mr. Ho ne na an pania anin ti thiam lo chan te chu a han zot ta vera ipi himin khul vek te le ilama ka tang tla don ania tin jia bua chu alo la thin ram viau mai ama sa zot ro alo ti ya Mr. Ho chuan kan buan chu ke mani kan lo ching fel ve mayang lungai do su ka pi tin jia bua chu ma chuan a pom lu ta ina tong atlan chu wang chuan a hawa jia bua chu chole mai tum chuan a han thowa Mr. Ho chuan lo man beta min thate nang tlang wal senior bum mang engting ngam zo ka alo ti ya chuta Mr. Ho chuan voin hian ka upato viau nge viau lo chu ka hmu ti rang che tina ko chung chu han phela jia bua chu ava bo beta omson te kapi ka khil don ania antia Mr. Ho chuan itlambu le ni chuan olsam takin ka chhuat on lo che ni o anti chuan nangma hi ni mi pakhat chau du khoplo midang zon lo ching chu an lo ti leta Mr. Ho chuan I thi kem nia alo ti vat teu lo mai tin a hoi san hala Mr. Ho chuan hmuya chuan fopin inga yang kha ni lo nia a chung chang kha kala khil fe ve kang che ila thin ri mem thola
thil han ei ole tin a hna ka chuan an pia zia bua po chu alung a oile to ani mel chuna lo nia zia bua school bang chu apa chuan lo changa ka fanu tu tak tina dam that lo te chu lo zo ta zia bua la chuan itel lo hian kadam thazok alo te deuh mak maya apa chuan I tha ti ka khia chu ka lom hle mai ipa pok ka thla muang sa te an ti chuan zia bua chuan ikal thei to ngem an lo te lia ma se ipa hi ka tha chi lo ni an ti chuan I tha mo thalo mo chu ka buana tu kan lo tin kal mai chu han tuma ma se lo dang le ka fanu ti na thin thuya a maya chuan a ma le ma chu in beng deuh chaw maya ipa hi ka dik lo ti ka in khia ka thiam lo vek ani ka ti pal lo tuk tin thu phan choya a kianga school no pang thun khate chuan an lo en deuh thapa am phun deuh sek mai apa chuan leukemia nei thu le doctor na a ru te thak wat ani lo chuan rei adam to don lo thu te chu a han soya ipa hi phasan lowang pe ro zia bua tin angen chun zoma zia bua chuan I thing mil pui zon mu sak min du wang mai me ron hui ni chuan ikal theyang tin kal san chu han tuma apa chuan kolom lomin khongoi chu han nge na zia bua chuan kha mini tong khan pa le fa kan ni na kan ti chat tua ma ni masial takini ya ka pa ni poi phu to lo tina kal san ta dai mai le lam lo langa assistant chuan Mr. Huan hena chuan school thil thleng chu lo soi molmola Miss Sen kha officer on luta assistant chu chuak turena mit mai ngala assistant po chu chuak ve ngal mai boka chu da Miss Sen chuan king zau namin pe ka wangin kalome dinner lamte hi ang tinge niang restaurant ngai nat beka kan kal to nem niang antia angai lo chu e tura kan pui ka hoyangai lo ti deuh mak Miss Sen chuan in panin ka ai ngol ka tum lo nia thian dun chu in ang hinia ka ti anti po chuan ni danga ni ko se kanu puiten en kan e ho hlom zok do nia antia chu vela Miss Sen chu charan do ma alu chu hai thu tani mel do kan chu an bo de ka pa a han su de ko vela Mr. Huwa chu na lo man thiam enga tan mangai lem lo a ko chu da son saka I omanuam lo ni chuan bang ha mai ro meeting ka na ya chu ko le ati bol de umak mai chu tia ti ta ka chu mission po chu kal tamaya aglo chuan Mr. Huwa midang ta ni to chu ala phal lo vio mai ama nai tu piang chu tha mai po poi ti ta lo ni school a chuan zia bua chu ngoi ran hian a lo thuwa message adon chu en ngala Mr. Huwa le Miss Seni in ko lai thalak chu lo ni ya aglo chuan mi pasinier lo tuk hi an rin tlak lo ti ka khriani ilaka en thil ti dik longe mo ka nei le he tianga min ti tak mai le kanin nei thei to lawang kanin threnang tin do kan chu a chum deuh chu maya an zio tek tu thin rim chuan kan hau ngala na deuh chuna Chawngkhuma zia bua thin rim po chu tla sa tang chuan a be ka la a chuak ngal ta dei mai pon lama chuna chuaka driver pakhat chuan ron kovin khoyangai kaldon lom tein ka thla thei chenia alo tia zia bua chuan ngai tuin dam doin lama a khoi thei ngem ti an zota anin biak fel nu chuan zia bua chu luta zia bua chuan nu chu message thonin nu dam doina ka ron kala ka ron hu thoyang che tin Mr. Huwa nena zan hunan lo man dun lai te khamit thla let wai maya alo mu thumman agon harno chon zan ro ni tuwa driver chom hun pakhatai na lo fuaya hey uno no igon harta ni mo tin an nuya khoilai mun nge nia hospital amin khoilo ni mo an ti chuan dam doina elai hun fian rel takania dam doin aina nuam de zok lovem ni alo ti zia bua chuan naw ka pai nia thil a thlak engma ti suang che du tak min chan ro ti Mr. Huwa chu a phone ta driver chu na phone chu paisaka lelama chu Mr. Huwa chu meeting lo nei meka phone chu lo ria anu puini wang chuan phur deuh chuan an changa phone chu alo line off lo wang chuan thom chu khata
Misual pa chuan he thil ti tur hiam poisa kala vek to i gai lo ngatan ma ka ngai do tin sual chu do tum tamaya chu vela Mr. Huwa chu thong hala jia bua omna location chu chui tir halin lela ma chun jia bua po chun tal cholo tum ve me kani Misual pa ka pa tak mai chuan an tlowa na til tuk chu athal deuh tok mai jia bua chu tlan cheng hala Mr. Huwa chuak tuk chu mi sen chuan khoyang hi kaldona kingzau meeting nei boxi diklo omem nia agon tia Mr. Huwa chuan i buaina turam lo tin a chua san ngal ti khotlai ngial an tum po chu Mr. Huwa chuan alo warning deuh mek mai boxia mission chuan ngai tu letin mengjiang boa hi itan hetiang em hian om zia na yang ti hi kalo be se do ma se apui khop mai itlai to ma ni alo tia ko la dong hala mengfeng chuan mission i got ni hi ka ngai tu chianga ma se isum hi engkim huwa ma chet lak nan chuan atam tok thlat lo ka ngai tu chianga i du ni chuan mengjiang boa i thuruk top ka khil thei cheni o tin nawa pai do chung chang chu khil ta vek mai phone chu dain mission chuan mengjiang boa mi ho satak pasala nei tu gai suang to na te chu ti chiat ani don tae tin ngai tu le lam lo langa jia bua tlan chemek chu anunga Misual pa khan alo la nga meya jia bua chu leya chuna tluwa chu pa chuan akapa apet sak ngam awang chuan dim chu atum pik talo thung rol ngai tum chuan pong sual chu han tum chowa ma san hung lama tang chu Mr. Huwa chuan lungtum hian alo chut lu deuh pop mai jia bua hlau boxi Mr. Huwa han mu chuan alo kwa ngal pata min chan him turam ne local anti ngala engma se to su damdoi na ka hoi photang che tia kai thon tum chuan min khoi kha ngai lo ke man ka kal thei dom tin anti taw chun zoma Mr. Huwa chuan chutia agoi ko dang ta thot mai chu khathiam lo jia bola chuan kanin then vat don tho anti chuan tungai kanin then don ti soya ati nang le mi sen te hi inin nai tak zet ani rom ni eng tiknia mo chuan ke ni panhi poi kanin then ngai don tho antia Mr. Huwa chuan amana khil chem nia anti chuan tunge min khil tia kham boi du su ikong kadal lawang antia Mr. Huwa chuan ngoite damdoi na chuan kal ma support tiang thil dang zong chu ka boi pui mayang tinan poma damdoi na chuan Mr. Huwa nu chuan jia bua chu lo hawa chu tiang driver mel khret lo zui wang chuan nau ta chunga eng pui nge thleng thei ti te thil dik lo nau ta chunga thlenga ni wei chung ka ngai dam lawang che ti te na lo hawa ni jia bua in nau ta chan chin dik tak soyan tum chuan Mr. Huwa zok chuan kanu jia bua hian tu na chuan ha dam lam amwa kal to la doctor kan result kan ken huna kan soi da zok don nia alo tia anu po chu thinrem tak zet chung chuan chuak ngala pon lama chu mission kha kon kal ve me kani bi huwa chuan mission nang ma mo anti chuan note in mu khat le maya tina han fak vela bi huwa po alom khop mai mana khan kingzau khan lo nei de chi sira thatu ania te han ti vei luama note chu tiang soi te su tuna chuan kingzau company an kolpui ring turin midang anom to hi chu a thavio lo vem ni an lo ti vela bi huwa la chuan chu tiang ani lo thole company la po engma a boi pui ve ngai lo tho te chu an lo soya naw te wang chu ni ti ten chu vela mission chuan mengjiang boi agaya mo ma se thian te phone hun beka ka lo khre dang ka chuan na pui pasala anin nei theina na gai de ti ka lo khre sin oho no te ka se chuak pala ni awan pui ta kem an tia eng thil moi soya ti na lo phok ta khop mai ka ti pal ka lo kha sual pal po ni ve mai the a lo ngai serious tuk du su tin an soya ma se pi hoi chuan an zot fi hala mission zok chuan lo dangin ving taka chet lak dan turte an khil ta zoka te chu result ta gai le gai lo fin fi ma sak tir phot te chu tianga chui chiang tur chuan an in zui don ta hala ni jia boy ro ma chuan pi hoi chu on luta tui lo in mek no chu chuin an pai ke sak deuh thuai maya
he kanu an ti chuan kanu te min ko to su huwa chung kwa ron lu ve hi phulo imit khameng la he ante tin result chu han the thla bum mang ni hi tlatam tak nu apo eng wang nge lan chualo ti kalo ngai tua ila naupang em avangin alang chuak lo nei hi ting lo nga ya ma se i lo ngai lo wang nei hi tin an khum ta chiam mai jia bo chuan chu tiang ni lo nia kanu an ti chuan pi huwa chuan kat pakha chuan vom khumin poisai du ni lom ni kata khan mak ta du som ni om man mola rang takin king zau hi than nga lang che ani lo chuan ka chhuat on mi lo che nia an tia Mr. huwa po chuan lu ve nga la jia boy hi bum hmang ani lo nia e thiang thil ti tu hian ke man ka ti zo ka lom ani hian eng ma ti sol nei le nem nang hian poisa pein ikal ti thei ni mai theya chuan ke pom poisa pein kala chel thei tho nia boina inei ni chuan kan hena hian sei zok la a kon ti ta khau mai anu chuan king zau hi tu kan min duam ni nang ni pan hi hian min pum tum in lo in thual vel ani mo an ti chuan Mr. huwa chuan mi zong zong hian ra wang chuwa Mrs. huwa in thei an ni lawa huwa chung kwa hian mi tu emo alu thei la du thei lo chung chang a thutluk na siam thei tu tu chu ke hi ka ni zona dang lo mem kanu an tia jia bo chuan ate kanu hin hial to su akal mai zo ka nge an ti chuan ikal lawang ate de umak mai chu ta no chuan a thai e mai hi ka chuak ngan mai lom tin thin rem tak chuna kal son hala jia bo khayom tel tuk chu a tap phiar ani Mr. huwa chu ki nga chun va thuin ka ti palani hatia ngai tam min dil ngai lo khati lai khan poisa ka lo mo bok nen nangin mi ilo mo ve bok tho bok sia takan ti na ngai thlenga nia e thil hi ka lo song to phalo ni ma se mo phukna chu kala ka ngai ni atita Mr. huwa chun thlamuanin engkim achin felvek tur thu te chu tin sen king wan pok lo boi pui don nia tin kanon hlui chu ani nang khan kan hmang thena ni mai theya ma se ka Hmalam hune ro nang ne na man ka du ni min kal san thei rawang atita akut chu la sona ngoite hun kala mo khui atia Mr. huwa chuan ole min kal son don lo ni phot chuan hun ka peng che tina khil dam doin pon lama chuan test result chu mi sen chana lo en renga pi huwa ina ron biak chuan rang takin an thuk ro hal pi huwa chuan jia bua chung chang a gai de tho te chu a khila wang chuan lawmthu te chu a han khila mi sen la chuan i ching fel thei time ne kanu te tin an zo chuan soipo soite su king zau hina fanuang mai na veng him tla lom tuna chuan engma in ram siam puina ka nei pui thei lo ni an tia mi sen chu ngai tuin ka pum chunga no te hi Mr. huwa fa chu aniang engwang nge heteng hian ka ti vel ho bi ka nga tin kanu te itan thilenga ma tak surprise tu chu ka nei thuai don ani o an ti chuan tak tak mo lo tia ye rang mai ke chong ka bum vel he nem se adita zana lo nia mission chen na chuan Mr. huwa ron langa mission chuan dinaka e pui agam ti wangin lawmthu te alo soya Mr. huwa chuan ka thalak te kha jia boy thon ani mo jia boy ti na tum to chu nang ma hi ni an tia ithil soyom jia chu ka va khalo ve a hetai hemin pu chatu ga local mi ni a ani i mangai ma khan ke hi min mangai to ni engwang nge i rul goi thak le te ya an ti chuan kanu pui ni lom ni e ani kha ka mangai lom ti na chang in pui ni to lo ta sen ting nge ni an ti chuan min vote in em ni a ati a ka ti pal ka soi lo tu top ko soi ni chu tiang ni chung ka ti boile to lawang che an ti a zu in puya chuna soma Mr. huwa po chuan in ram nan ti na in ve maya ma se alu ron haita Miss sen chuan an thlem chhong hala Mr. huwa ro chuan alo du lowa ti tur dang ka nei tin chuan tuma ma se kal thei tam ya lo Miss sen chuan ru ma chuan khoi lu ta zing alo ne ya Mr. huwa le Miss sen chuan lo mudun ta reng mai Mr. huwa chu kan har zokin ni zan khan in thil ngi tia ten zota Miss sen chuan zuwa in na sata wangin ro ma khoi phei atum thu le ma se chua a phal to lo thu te angai ven zia thu te chu a han soya khoi an tum chuan alo du lo Miss sen chuan
le chang khan kan mu do na chu chu nial thei in ni lo ni o atita Mr. Huwa chuan thulai lo mai nei chu yang zong hi ro man sa vek ani tin chua chan an tuma nakina chuan mission chu Mr. Huwa te na kalin agai thu chu an lo sei khom ta pi bel chuan a pom thei dawa ma se Mr. Huwa nu ero alo lom hle thunga Huwa chung ku fa a pai wang chuan a hlim zia chu khil mol ani pi bel chuan en thunga moi sei le nupui nei lai thlema mutpui chiang mi khang chu entin nge mei che thatak ani theinga tin test result te chu da chuna paisa anau pai chu Huwa chung kwa ron lu theina chance atan man adu wang mai ni na sei khom ta sia maya Mr. Huwa nu zok chuan gai dera Huwa chung kwa ron lu tum mek chu meng jia ba o zok ani kha tin a lo tran ve jia ba thin ron po chuan chua atuma Mr. Huwa chuan a lo chel pi ber chuan jia ba nang hi Huwa chung ko Monu dik tak ni ya khoya mai kal ngai lawang an lo ti ya Mr. Huwa po chuan nie kan soi fia nge ati ma se jia ba ero a lo du to lo a chuak lui ta tho ni api chuan zui vat tur chuan an khil hala bona chuan Mr. Jiang nen chuan anen to ka thla tur chuan an ngen hala Mr. Jiang a lo lom phia na ma se Mr. Huwa chuan jia ba chu ron chenin kal chu phal ta lo jia ba chuan a kut chu thlain akal luya Mr. Huwa zuyan tum chuan Mr. Jiang an lo danga Mr. Huwa chuan ikal ngam chiang mo an lo ti Mr. Jiang chuan zalem de chu tu pon an du lom kapate kan kal pui phatange tin an kal san zuya ola tu khat chu jia bua school bang chu Mr. Huwa chuan lo chang zirlai te chuan hmel than tin an lo en du viau maya jia bua le Mr. Jiang a ngon in zui po chuan an lo hmuwa Mr. Huwa chuan jia bua chu ti lui nei na khoi luya company a khoya ma ti ge ta hi min khoya an ti chuan tuna hi chuan company in ka chong chang i sei pe ri lo ti ka khia chu wangin na thodan tu kan soi du nang ka assistant turin in zu tran anga ya tuna chuan kan hothon mun khe chiang tu kan ka ron khoi ma che ni hi tin an khina chu vele mission chu kan kal vele ngal company kan lo lo ma che jia ba alo tia jia ba thin ram chuan i khoma man na vekani mo tin Mr. Huwa chuan mela chu vele Mr. Huwa chuan jia ba chu kal khan pui da in lifa chuan an chuanga mission chuan kan ve a ma se Mr. Huwa chuan lo dangin in na wa thok zok te alo ti a thin ram chuan so taw na so khop mai lai lam lo ni ya pon lama jia ba in motor a chang lai chuan mission chu a ron chuak ve a ron tong elain Mr. Huwa ka ron tlan an mu chuan phaka chuang hala jia ba chu in nam thluk tir mai an tuma ma se jia ba chuan an pot le ta min phia ko ki tum vela ni mo ka nam du che ring am ni a ati Mr. Huwa chu ron thlenga jia ba zok chu an koin motor a alu puya mission zok chu kal san ta dai mai mission thin ram lu tuk chu meng jiang ba lo la hlim lu tuk du su nang ma chon dan tu che hi tam tak kala khriania ati atuk lo nia jia ba no fan khan jia ba na thok tu local chu khai o mi cheno pangte hanin ente i thiom hnon bel zong te hi designer te thui point tak tak ani hi poisa poi nga vi wang chu ti ro ipa dam lo khani tin ke en kola alo be ga zang na dom na min pe ka ngai nia mak to duai nga min pe ro ti chong ka kalang atia jia ba chuan dam lo chu ka pa ni hlenem nang poi dam lo ni na langa tin enga ma alo ngai lo ta ka chuan anu khon chuan akor o ma chuna thama nang nu hi za lo takin min tong khum ngam ani mo ka khirang che poisa min pe mo pe roi mo or sam tak chuan ka chua big don mi lo che nia an tia security chuna kan huwa tha wat tu chuna khira chu ve le pisen chun chem te ron leka jia bai chu angonga chuan ron sel beta midang te chuan hai lo tu khirin in local nai ni chung ka thadang atita ta jia bua chuna kut chu se sak ta wata pisen chuan on min vi hal chuan tuma
apa chun on dang vatin apa zok chu on vitta chuta security te chuan pisani chun on man beta an question hala zia bua lalu tok chu a khur hialani apa chuan ka fanu a topa chuan ka hum him ve theita che a ron tia zia bua chuan ambulance chu ko vat tur an tia damdoina chuan zia bua chu apa nga kena do thua doctor ron chuak nena chuan apa din hun chun zot nga wata doctor chuan vanei thak takin hun takai ron thlen pui ni in zai po tlong takin kan zo ve lo thon om lutuk om to lova ma se leukemia nei wangin a thing mil pui in zona ngai ni tin DNA test a mil pui tur en fia ni theina tur thu te chu han khida zia bua po chu lom vio mai a ko ta thisen ala kai na sata wang chuan doctor chuan a pia va in sil fai tur chuan alo khida chutia kal to chu mi sen le mi pa pakhat input phailo lop lai chu ava muwa rang tak chuna zui ngala mi sen chuan enge hetai ron tia ka khirang che ka puma no te la nang hian eng main zom na in nei lo anti chu pa chuan nau te ha ka fa ni midang hne nei pe thei lawang alo tia ehe a pum chunga nau te chu ka pate fa mo lo tia midang fa ni mo ti na longoi to chu ta mi sen chuan chu hal mai te he ka fa ni ya tu po apa tan chuan ka mang thei khoi tang e ron kala albo va to ti nan veina chu pa chuan a beng voin hian ka that don che ni tin sui sakan tuma zia bua chu man ro teng na kon tlan lu ta to vatte engang mi pange moi ni le ibial nu le ifang e po sui sakai tuma mo ka khira che ko ti thak le ni vai chum police ne na ka piang che kon ti mission chuna kon lang ve thut me chum makatia zia bua chuan san king wan law me su heta ka om sung hi chuan ka ti na ti ho lo wang che alo te ve a chu pa chuan nang nu khatu nge ni a ka that don che alo ti zia bua chu mission chu police call vat to chuna khira mission po chung call an tuma chu pa chuan voin chu iwan nei ni e tin atlan san ta dei mai zia bua chu mission ni mai hliam vel chu lo boi puya khrim te hnoi sakin bante stepo an bel saka he email thatak mai hi sera om chuna moi lo palang e tin huat nei miat on niom tak chunam puya mission chen thlakong khop mai mengjing bao ngatinge min puya ichunga ka sual te rang nen ila ka tong king zaw la khon ka tuma min ho hle turia sin antia zia bo chuan ka mei chet pui ka puya ngai me ro engpon ni se mangai na lama chuan ka thing pui ne mala mei chegai lai inia ke en liam mai mai thailo che ni antia mission chuan engki mi khweka he nau te hi king zaw fa ni lo ti po thodik chu iwa soi thei sia anti chuan chu chuan ka pate nen kanin ka siam that thei ring chuangam ni hangai tu te kanin zom na hi in bum na mai nia raya dai khang lawang emponi se ke pon ka pa thing mil pui ka zon mu anga ya kalo vakal ma support ngen ti chuan mi sen chu top ta jia bua chuan thle melia diklo omem nia ngatingi twa a tin top lo tu chuan khida ole hun aliam zela Mr. Huwa po chu office na lo thok mek lela ma mission le jia bua te chu an lo om dun ve a jia bua chu balloon kengin kormo taka habok an wa manangin mission chuan Mr. Huwa chu vakola hey king zaw mine somni ka piang che min ron zong lo ne chuan jia bua hi ka tinang ati Mr. Huwa chuan enga siom je chu jia bua chu chuan thil ngi tia an tia jia bua lama chuan phone chu handa na ya jia bua chuan anal tuk alo ti Mr. Huwa chu lau thong hle mai sen king wan nang hi hello anti ta vak vaka ma se anda to ni jia bua te la chu an lo lim viau maya Mr. Huwa po chu ho ta nen jia bua zong tu chuan an lo chuak ve boka a ho te po chu engzat po sen ngai se zong mu tu chuan an tir chuak hal bokani Mr. Huwa an zia boy te omne room lau thong taka avalu chu oren lo tak mai chuan thela lo oma zia bua chuan ka pate ka moyem alo ti dai mai Mr. Huwa thin phutup duble mang ang mera han ho chuan ka khil che kha i idea hi chu a thalawang tin antia mission chuan ngoite angai sak zia che i khia the phalo ma le inon zong mam pui tla ka ni yam ti te po ti hian a chiang mai lom antia Mr. Huwa chuan ron pan nain in lo thu wala min lo bu mane mo le min lo chang vela ne mo anti chuan
Jia bua chuan ka ti pal kan ti to lawang alo ti Mr. Jiang ro alo hoi san deuh maka Mr. Hua chuan I tha alo mo me ni lo se chuan entinge ka ti ta kang ka khirang che ka phalna tel lo chuan engtin pon he khovel hi I chu san theiro nia antia ka pate I fel hle mai alo ti Miss San chuan meng jiang bua king zau chu inhena ka pele to che tin chua sana han tuma Mr. Jiang chu Mr. Jiang en rang to su kan pani tan chuan anni pani nuna inwal hi omziom to lo tin an chuak ta ni ti chuan jia bua te pani po chu hlim takin anom don ta ti chuan he thon thu po hi alo top ta ni ole khati zong kha emi thon thu bi ka kan en thei chu lo ni la ta thon thu dang wan ti chual evat kan tum don nia o kan ron tong so so zelang hun kan nei lo lai ro chuanin kan ti chuak kha teu thina hun kan nei ro chuan kan ron ti chuak zel don nia ama ro chu channel member ni lo alo en tu pangai ta ne ro chu ni tin kan ron ti chuak zel tho ti kha kan hodon ni o